chutia anom lai tak chuan a jui po chu foxa in ti changin boma chang chuan aron chhuaka thingkunga chuan a thurana a thingkung chakna chu a hip luta chu hmun lalfanu chengmin chu ron thlengin a thil ti theina hmang chuan chem hi a doi chhuaka an vai chuan a hel kwal vela gujin chuan a jui kalve phalo na chan chu ron soin mana dimun le immortal ho anin do chen lain an kwan pahni te inkara boina na sataka chwa thu te chu asoya chenmin chuan a chung te a chan pha thu te le a jui po in chu tiang bok chuan a chan ve thu te asoya gujin chuan in hmel shat tir na nein an lo lo chan te le phoenix thar apian theina na a immortal essence ke sum an lak sak angai thu te asoya ma se ku truak main an lo kal lo thu le an thil ken chu a han pe a ani po chuan lo poma a jui po chu chwa in he fox hi shrai ngal ru ati a abo ve ngal gujin chuan a jui hne na man thil theng to te chu the ngil turin le lalfanu chenmin po chu hoto lo tur chuan a shela chu ti lai mek chuan chenmin chu tlanga hian lo kalin an thil ron pek chu lunga chuan avada a chu vele thil dum hi ron chhuakin chu mun chu di mun te lu theina a aron changta a atlang veng tu chu ati chhia hi alo ni midang ho po chuan lo shathwain chwa vat an tuma tu ma kal sang lo tur in ti in karan tum chu di mun ho po chuan an lo be ngal thwaya anin swala di mun ho chuan an tam hne hle a yan swang chuan a omna chang chuan min chwa vat ru aron ti a in chuan chwa in aron pui ve a di mun ho po chu an kiam duaka thil omzia vel an soi neu newa yan swang chuan a jui chu amin lo hle a anin hnial chiama chumilai chuan gujin chuan yan swang pui na churon dilin chu thil ron in chan na chu zon pui tur chuan ati a engeng emo tiam tirin yan swang chuan alo rem ti ve a an han thlok chawa apawar hmang chuan awa hmunge ya chumilai tak chuan di mun te chuan ron bei thutin atla thla a in po chu an man pha ta bok di mun ho shwai tu ber chuan in chu alo mana angwanga chuan arek betlata chu di mun chu ama a gujinan phoenix essence ati ke chan kha ani a chu pa chuan in chu adu le tani chuan phoenix essence an mu ho chu awaya peturin ati a gujin chuan in chu angai to ema wang chuan petur chuan han kal hnaya ma se chu di mun chuan ala chep tia chuan phoenix essence veng tu chakna chuan di mun hoin an lak theilo nan a power chu run chwa in alang dora in po chu an chan thei pha a an han in swal le a an palia thil ti theina chu mang khomin di mun honin chuan anin be chiama ma se an tam hne hle awang chuan an hne lo lamani atopa chuan gujin chuan a spirit gem churun phorin a han vei chia chu demon ho te chu an lang lopa chu tlang demon thil ti theina in a hlia te po chu akyam dwaka an nei lo ti an sha chuan an tlan bo ta a demon ho chu an ne ta tia chuan gujin chuan in chu man mo taka panin a thatle thatlo chu avaso thwaya a jui chuan an sira chang chuan alo en ve reng bok sin dang chu lo langin a jui chuan in chu mun danga hian lo shwai shangin damdoi mum pakhat hi alo pe a chu a chuan a in hliamna te chu adam chak do na ni alo ti a ma chuan gujin chuan ron mu manin in chu lo turin ron ti a chu thil chu lak sakin a jui hne na chuan he thil hi fox blood pi la ni ti ro tinge e tiri tuma aron ti nga la damdoi chuan hliam te chu atidam ma te reng mai ma se chu damdoi an chuan a thi sen nei tu chuan a ya chu athu hnuaya ada thelo ni a in chuan a sheve si lawe gujin chuan in hi kala ka changa lak shan itumani ti in a joi po chuan lo pum ve mayin he muna hian in cha hian kamitala a chuwang chuan kabula omse ka du ani ative a gojin chuan pot shangin thil soi pui tur che ka nei ati a mun fal de wan thlen chuan gojin chuan engwanga khatya in chunga ti nge ani le apuya ati dam hial to nuwa diklo taka athu hnuaya da atum chan chu azot chun zom le in
a du chan chu e in hian a inner core a ti dam theiwang le a pui theiwang ani ti ro a ti chuan a jui chuan ni te pawh niang ma se e in tan po a tha ni a lo ti ve a gojin chuan mi mai in an nei hi karem ti don hlei nem nang ang phei chuan i nei lawang a ti chuan a jui chuan lo ngai ring ro a rei lo emo e in thin lung hi ka hne nge yang a lo ti ve a gojin hne na chuan ani lo pon nang hian I lo du ve ani lo mo a ti chuan a u nau nu anga angai thu chu a soya an thil soi chu e in chuan an pya hnim phe na chang chuan a lo sha a gojinan chu tia a soi chu alum oi vak lo ama a lo du rive deuh bok nen a kal son ta da ya an pali chuan lo kal hawin yan suang chuan kan pali hian kan nun na hial chan thei khopin kan lo bei ho to a chu wang chuan eagle kan ho da na chuan chian kan ni thei to ani ti ya phur taka a soi chuan e in chuan lo pom thwa ya a jui chuan e in chu tia nga chian siam zung to lo tur chuan a ti ve thunga a thil soi ngai poi mo lo tak chuan gujin chuan e in soi kha ani ka ni chian kan ni e a lo ti ve vata a to pa chuan a jui po chuan ole a ti ve ta nge a kal ma chuan gujin hne na chuan thudik min shilang che ti in eagle clan le peacock clan te in ti boina a hian puidon ta la tungei puyang a ti a daze mountain chuan midang te boina a kanin rol ve ngai lo a lo ti karin ang ve la ni ti in e in bula chuan in en ko thaturin le a jui chu enin engma soi lowa e lo mel tak chuan ani phot ule ti in a kala a jui chuan e in chu ka in akal pui ta da ya an hnunga chuan makti mel takin gujin chuan a lo en ve ringota mun pakhat hi lo langin di mun ha omna hi a lo ni a an lang nu chuan an power te hip chwa sakin a lo ti hluma di mun ho chor tu ber chu lo lutin phoenix essence chu alak theilo thu a lo shila a thin rim hle a power mang chuan a the lopa run vak pheile ngalin lak chu soi lo khoi pu a khoi theilo thu a soi chuan thil pakhat hi a pe a chu chuan a pui tur thu a shila ama chu ron khu in a taksa chuna a ti hmel le a ninetail fox dang taksa lua lan tur ama mo thu chu soin tuna chuan a jui kha a osam berang ti in soi bok gujin te pathum suda se mountain lampan chuan ramnga chunga hian an local meka a jui chuan an kal tak tak don mi a ti chuan gujin chuan an kal tur thu le ama chu en kolani thei na na an kalangai thu te asoya e in po chuan da se mountain chu anom zia le thatta ka an en kol tur thu te asoya a chwa ruk du po a chwa ruk na tur thadewa sha thu le a shil tur thu chu a soi zewa chutia ani mewin a han soi ta ka chuan a rem ti vele maya a jui chuan ani chuan thei ei tur kan zunga nge kan kal na tur ala hlasi a ti in a kala gojin chuan e in hne na chuan chwa ruk na isha mo ti in a zota ani la chuan lo chang du lowa a to pa chuan gojin chuan jinga chang to kha min be chadu lo re tingi ti in a zota kamu mangai lo swalin I lo du tuilu tuka a ti a gojin chuan mumang te chu a letlinga lom a lo ti sak da ya a jui chuan a theilo te chu bo ma hian na khunga an lampan chuan akal me ka dimon lel nu po chuan a ruk chuan a lo zui zela a taksa lak sak theina chance a lo zong ve renga ni a ti boy chep tia chuan ani foxland lel nu ni bok chuan a ron kawa a in hliam thu le in lama howa in en kol tur chuan a soma ani chuan a lo du lo kalmoi atum chu potle tin ama ven himna turin bracelet chu a du lo chunga pe a chumi nu chuan anu hne na chuan a chakhuna an fox clan la le tur ra aron kir tur tho chu shilin akala ama a om vele chuan dimon lel nu chuan zuk be tuma a shat lo hlanin mase ani na pek bracelet chuan lo chan him tlata e in bulova thlen chuan a thil hun chu a pe a ani hi pe ve su ti in gu jun chu amel zewa e in chuan beng cheng lo tur ti in le ama zui tur chuan alo ti wata an kal cha tia chuan gu jin po chu alo har ve ngal ram hnoya chuan dimon lel nu khalo wakin a chak lo to hle a chha lo pa chu kawin a plan a thla ka ngai thu le a jui a khoi thei si lawa ama aya ani chu a taksa alak sak tur thu chu alo soya chuti lai chuan da se mountain chu an lo thleng to a jui chuan
in soi ang chuan anwa mani hi te lo ti ve in an mani mak tur chuan mi pahnih hi an lo kala an lo lom ve hle gujin le e in thian chu daze mountain thian an ni thu te an soya a jui po chu foxland lel fapa ani thu an lo sha thwaya midang hawin ama chu demon rel ma chang lo kalani ang ti an hlawa an power mang chuan engemaw ama chuan an da a chuti chuan khaw chung chu an luta chaw te an ei hawa an ti ti boka gujin chuan an thil ton te chu a han shila an ni chuan hmun danga mi te kan shil watanga ya ni chu an lo ti bok fairy ho le demon ho te po chuan an rel ve ve ya chuan in ko khomin rawan lo rela demon swal ho om dan te le an ho tu quingling thil ti te chu a to ba chuan thataka inveng turin le a thei ang anga mala tur chuan thutluk na an siama gojin te chu lo lang le in until eila chuan brother pakhat chuan heavenly palace in mo khoma om don gojin chu akal ve angai thu chu aron soya e in chuan akal ve theyangem ti in lo zota gojin chuan angai lo ti in an brother te bula chuan wa shwa akal ve do nem ati chuan ani chu nawak lawa ain hliam awanga akal theilo tur thu an shil chuan gojin chuan anin choina an nei thil pakhat zo kha adam wa theina na petur chuan ati a la ka hantum chu yang shwang chuan alo ruk sak dai hi alo ni a thin rim hle a e in chuan gojin an hu shwa angai twa hle ti a sha chuan a thil ei lai chu kapwa re ti in a chuak da ya a jui chuan lo sha thiam renga pona e in kalmek chu kingya junior chuan lo ti dinga e tur pe a chu thil chu theini in avan thu te asoya ma se ho shwa ming chu a han lam sewa e in thin rim chuan a theilo ken chu ke e pe lo we ti in a kal san le da ya chu pa kal tur chu anunga chang chuan a jui chuan fox anga in ti changin aron zuana a hlau hle chu pa ne na chuan e in chu rem pathum zinga mei chemel chaber ani thu soi tur chuan ati a chutia anom lai chuan e in chuan ron mu in a jui chu midang ti boilo tur chuan ron ti a chu pa chu atlan chengal da ya a jui chuan e in chu zu yin ani chuan midang ti boilo tur te chuan lo shil a jui chuan e in ne na chuan gujin hi idu a mase ani chuan hu shwa adu si a chu wanga ni tironi chen khan I chu po e zo lawa ikal ati chuan enga tan ma ka ti lo alo ti ve nge ya a jui vek chuan fairy ho chu an du song hi amak shim shima ke ro chu ka du song hi an tha em sin ti in ami du chu ren pathum na a me che om zong zong a ya thaberani thu chu so yin e in ne na chuan cultivate du nang ti in asoma e in chuan ama chu enin ama anga fox bat pil kha mani tum le ani chuan he mun chang hian the chhoi ni ang alo ti ve a akal son dai a joi chuan anunga chuan zuin mi mai ka cultivate big lawa sin a ti ve nuwa gojin le midang pahni chu ru ma chang chuan an lo chhuaka gojin chuan an hne na chuan cloud condensing mountain a omna an shat lo te chu azota an ni chuan chu hmun chu hun rei to taka in do hun lai khan abal thu te le khabu pakhat omin chu chuan an hmu thei nan apui the ni ti an soya chu thil chu gujin chuan min lak sak the ngem ati chuan an lak sak tur thu le an pui tur thu chu an shila ani po chu alom ve hle ma se chu thila zon thu chu e in ne na chuan soilo tur chuan a shila an ni po chuan an shil me lo tur thu chu an lo soi ve bok e in chuan a power mang chuan a jui chu lo ti damatum le meka a thei top chuan han ti vela a to pa chuan a chau chu a tlu che pa gojin chu ron thleng man che in a lo dom mana e in chu dam doi pe in chu tianga a power te mang to lo turin le ama tan a that lo sia te chu a soya a jui chuan ani point e in a twar chu a du bik lo thu le chu wang chuan chu tiang thu chu soi su an lo ti du na a ma a fox blood pills dam doi chu aron soi le ang ti an rin awanga chu tia lo ti chu an ni e in ve thung chuan a tha thu te chu a soya a jui chuan ka soi tum chu ti in dam doi dang ying fire an ti le ying ai san ti te a e chuan chu tiang chuan e in chu a chau to lawanga a power man po in a ti a e in chuan chu tiang thil wang zu na ngai lo he kadam chhle ngal vek zela lom aron ti vata
an mani en pa chuan an nui lui vela mi pahnih hi lo langin an lo thlok meka chumi te chuan le kho poimo tak mai hi mihring te omna an ti tlapala thli a thona sate ma bang chuan pakhat zawk chuan zuk charin a charna lama chuan hmeichhe pakhat mi in an lo mek hi a zuk puya chunu chuan a lawm zia lan tir nan eitur te chu a bua sai saka ama chan puitu kor chu a chet ti a hmu chuan kalo thui sakang che a ti a ma se ani chuan ka thil ti theina in keima in ka siam tha thei lawm a ti a meichhia chuan a lo rem ti mia lowa a lawm zia ama chunga a chhan let na ti in ama chuan khola le shau chula in a chet lai chu pangpar moi tak mangin a thui kwal saka gujin te chu lo langin man hmo taka thil sain ngai a nei thu chu an lo shela ani la chuan thil ti tur ka nei midang lo sain ti ro u a ti chuan midang anom lo thu chu shelin a pot luya ava sain ta nge nge chu thil chu in ti siak na lo om tur thil hi alo ni a han zo chan chuan a chak chuan in fire le young ice an nei thei don thu an shil chuan a jui thil soi kha a she chhuaka chu thil chu e in ta na thil that tak ani don awang chuan gujin chu a in ngai to na sa hle mai a chhuak chu e in nen chuan anin to ka an brother pakhatin a thil pek chu a han pe a in cultivate na a pui don thu te le pahni ei tur te chuan a shila gojin ve thung chuan engtin nge engtik lai powa I hlima I thoven em le te ti in soi zelin keipo nakina hwa shwa nupuya ka nei huna chuan hlim le lom takin kan om du nanga a ti chuan e in chuan ngai thlapei lowin that deuin in cultivate ang che ti ya ring dewa vinin thin rim deuh chuan a kal sona a kal son pa chuan gojin chuan I ti tawim ni ya ka fiam thu ni kha ti ma se a hoilet lawa a kal lui zel gojin chuan brother ne na chuan lom thu min lo shil sak don ya a thil pek wang hian ala ti sham phoenix thingkung omna chu lo langin fengming phoenix clan na mi chuan a power mang chuan thil lo ti meka a bula puter chuan a chunga chuan an lom thu le an clan ta na a impum pek na ti awanga a ti thazia te chu a soya fengming chuan phoenix kumza zel nuwa po ala let si lawa an clan emperor ani mai angai thu te chu a soi chuan puter pa chuan chutiangin dana thlak ngo thei lo thu le phoenix lo pian le hun chu eng angrei po ni se an nga angai thu a soya akal son tabok akal nu chuan an pia chuan demon pa kha alo om renga fengming po chu miswal ho nen chuan an lawin thural hi alo ni an thil ti tur te chu an soi dun bok sin dang chu lo lang le in anin ti sia hun chu alo thlenga mun sang sang mi te chuan chu hun chim tur chuan an lo kal khoma an emperor langfeng chu zana chibayan buk hloma emperor lanfeng chuan anin ti siak na atel tur ho te chu amal te te ya an ming li an lo kana te chu lam zelin bom hi ape zela atop bera chuan da ze mountain na chang gojin ati chuan mi ho chuan makan lo ti hle ti swala omanyang ti in atel chu an ring phalawani ma se gojin chu ron thleng man cha che in han kal atum chu e in chuan lo ti dinga atel lo tur thu te chu a shil emperor ma a chuan atel don lo ati saka gojin ro chuan atel don thu chu alo soye e in chuan I in tina thei sin tel lo mai ro ati chutia anin hial boila chuan hu shwa chu ron thlok lutin mi te chuan an lo en thupa gojin ngei po chuan mitlalek lo hian alo thlira hu shwa chuan atlaya wang te chuan ngai damadila gojin po chuan abom lak chu la in a in tlar ve ngal chuti rwal chuan e in chuan ani chuan atel na chan chu hu shwa wang ani mo alo ti ve boka chutia an kim vekta ka chuan emperor chuan anin ti siak na an thil tur chu a soifia chana bom pakhat chu lo hongin chuta chang chuan savamak tak pakhat thunderbird an ti chu arun thlok chhuaka emperor chuan chu sava chu uma an bom ken laya chuan a thil ti theina chu khung tur chuan a ti anin ti sak na chu thil lo om tak ani theya chu wanga film khur turin le an thi pha theina ani don ai chuan alak lo a po top san jok tur te chuan thu chu a cha ngun takin an lo ngai thla chuti chuan anin ti sak na tur chu an chan ta bok
sava chu a thlok chhuaka vana chuan an ni ho po chuan an zui ve zela gujin sumi pahnih a telpui te chuan an pawar chuan tibet tlatin an om tira an ni chu sava chuan a pawar chek mang chuan a dinga leilama chuan an tla thlathuaya pakhat zawkin hushua azuk del chep tia chuan azuk chan hmana ani chuan i chak nge ngei don nia alo ti ve sepa gujin po chu a phur hmel hle sava bok chu a ve le ngala chutia akal nu chuan hushua bula chuan emperor chu ron kalin a hrisel na te a thatlo te ron zotin an kon boina te chu a ron soipuya ama po in en ko thatur chuan a ti ngala hushua le lam hoya akal nu chuan emperor le tur chuan hushua thil thlau ni om tak hi a hmu a achara ai ngai to ngal chuti la chuan midang ho po chuan an lo bei zela an hne lowa an ta thla zela a topa chuan fengming chuan ti dan sha in a pawar chu aboma chuan a khung theya chuti ra chuan gujin chuan savake chumanin a in hnu tir waka pakhat la om ve po chu a sava chek ti chhuwa chuan a dinga a tla thla ve da ya gujin na chau chu a towa a thei top chuan sava chu a pawar hmang te chuan a bei zela a topa chuan maktak main khwate a ron dura a hne ngang don lo nia a shat lai chuan in chu ama puitur chuan a han thlok chho ngal an pahnih chuan an pawar in bel bom chuan an bei duna gujin chuan in chu angai twa hle a hma a pawar mi a ti damna lama a lo hlo hnem to awang chuan a chak lo hle bok ma se in chu a kal son du si lo an thei top chu an chhuat duna an hne chep tia chekin in a ron deng tur chu gujin chuan a lo danga ama chu a den pha ta zok bok in po a hlau thong hle a thlok thla in a thatlo chu a zot wat gujin chuan a that thu in a ron chang maya chuti chuan chu thunderbird chu an hne a an nei thei ta mi te chu an lo hlim em a emperor nge po chuan hwai sen ati zia te chu shilin in ti sekna a chuan ama le fengming chu an chak thu le an ni na chel du chu thlang tur chuan ati a fengming chuan gujin chu thlang ma sa tur chuan a lo ti wata ma se ani ero chuan chumi wanga ron kal kani lo ti in a thunderbird man po chu lan chhongin voi khatal chak tura ron kal mai kani ati zo chuan a tlu zuya a chau to em wangin gujin mulai chu in chuan a hliam te chu alo en kol saka alo tom sak meka a ron har chuan in chu enin anui suka chuti lai chuan a thil tom chu na dewin a reka gujin po chu a rak zoka in chu alung oi wak lo ti a shat hle a gujin chuan tinge ati chuan kalson da ya tuma I master ka ni hi min en kol ta che ei tur te ka du anya ti te chuan a fiama in chuan nangma ringon boy pui man ka ni bik leinem ti in a lo haule ta ka master po ni la me che pakhat wangi ni aveka ka za na che atla nyam to ati a anin ti siak na atil chan po hu shwa wang mai ani ati chuan gujin chuan atil chan ber in fire young ice chu pe in hei wang hi alom ka tel ati a in po chu angoi deuh maka gujin chu tluza le ngalin khatia ka beive lai khan hu shwa khan ka mel chhazia hi alo hmuangem o ti in a han soi zoi nge ya in chuan thil don chu aroma chuan a han en vela a in ngai to chianga ani chuan keima wangin khang thil hlo om te kha apal tlanga ti in gujinan tel laka alo dan te chu angai to let le a keima min pui du wangin khang te kha atwar ani chuan achunga that ka chwa tur ani hu shwa adu sia anei theinan ka pui tur ani ti in thutluk na asyam pha ta bok a jui chu lo langin mi pakhat hi alo fiam vele meka ei tula turin atir chuti lai tak chuan in churon kalin ipui na kamamo ati chuan uluk takin kapui na mo enge niya alo tivat ani chuan me cheril ru hne theina tur plan ishat min shil ro ati chuan nangma tan mo ti in lo nuya ani lo thule gujina tan ani thu te chu asoya a jui chuan a hausa a thil chadeu pe se ati ya hu shwa chu a hausa a chhalo mai ani leinem chutyang in omzel nei lawang ati a plan te chu a that lo thu chu alo soi zel
ami tirpa churun thlengin eitura ron pe a ani chuan plan thadeu ka hria ti in a han hrila cherry blossom sen hnuaia in puan a nei se manlaia an ti dan thin ani a hlo tling nge yang ati chuan in chuan tha alo ti hle a chupa vek chuan thingkung omna te chu a hrila phur deuh chuan in po chu akal sun ve ngal a plan te chu gujin hne na chuan a hrila atuk festival na a hu shwa chu len puya som turin le chu cherry thingpar hnuaia kalpui tur chuan a han hrila a tha lo ti hle a in vek chuan I du thu I hrila alo pom lo ani po in zaklu tuk su ang che I thiam lo engma lo ania ati chuan chung ka ngai to man ri lo ti in man mo tak chuan a phe khok te chu bunin hu shwa len pui som tur chuan atlan chuak nga la chuti lai chuan emperor chu lo langin an tet lai alo ngai to chuaka hu shwa tet lai ya a chapa thlem na na athil pek chu tun thlenga alo la kol tha ani ti chu a ngai to neu newa hu shwa chu gujin chuan va mo in chwa puya chuan na va soma alo rem ti a alo kal nge tur thu chu a hrila gujin pu a him hle chumi hnu chuan hu shwa chu huana a kalpa chuan a chhia hlo nu nen chuan an ti ti a ma emperorin athil thlo lo mu te po kha an lo plan lo sa veki alo ni a emperor chuan ama chu a chelin nupuya nei se ti in an du si a chutia an ti ti lai chuan emperor chu ron lang thutin chu athil chhar ngei chu a ron pele ta chumi pa chuan atuk festival a chwa dun puya tan chuan a ron som boka alo rem ti vele mai bok in le gujin te po chuan an cherry thing chu ti paran lo tuma in chu lo thu in gujin chuan a power mang chuan a thei to pin thing chu a doya ma se a rong chu a in thlak thei re lowa in chuan a han ti ve a rong ron in thlak tel tela chumia mu chuan gujin chuan phur deuin ti du nang a ron ti a an ti dun tabok a rong chu moi deuin a senin a ron in thlaka an hlim hle chumi an zo chu in chu kalmai atuma gujin chuan podingin thil pakhata min poile lok ro ti in a pochu a ka thil soi tur hi min ngai thlak sak ro a thange thalo ati a gujin chuan a han chana kumsom liam ta ka hmu masak bira chang che khan karil ru wai om renga ti in a soi zela in chuan alo ngai thla zel a topa ka du lu tuk che ati ya inge an ti in in hne na chuan a zota in chela thil in sia kharon eng deuin alu chu a hain anachana ka shelo atok viawe ti in akal sona akal po chu akal chalei thei me ulaw mun pakhata va thlen chuan ni kho sheloin atlunga la alo harle chuan abula chuan a joile brother pani hi an lo oma I cha em an ti chuan ka cha e ti in lo nui le ngal vurvura pakhat chuan ni kho sheloin I tlua in master servant pek wanga ni kha ti in in hne na chuan dik taka chang tur chuan ati a chan om thei te a han so ta gujin tin na tumna ril ru in yem ni ati chuan nei lo alo ti wata ingwangin nge ka ti na du anga alo ti zui bok ani chuan alaka ril ru dang lam ama du na in yem ni ati le chuan chan ngai na shewak lo chuan anui topa